Awle hei, nimin zing Dali leh May 12 a lirnghing na tak vang khan in leh lo biakin mai chhe lovin hei tunah hian fiar tui ah ka han kal a, fiar tui pawh hi a lo effect ve hle mai a hei tunah hian a tui hi intlak loh khawpin a nu raih mai a ni hei tunah tak chuan hei lirnghing khan a sawi che a a tui hi a fim vak lo a ni hei tunah tak chuan a in ngam chu chengza ka pe ngam a ni hei ah lirnghing vang khan a nu ta a ni a fiar tui hi kan hriat theuh ang khan fak leh sawi mawi vak pawh a ngai lo a a tui hi a fim em em mai a a fim tha thin em em mai a fur leh tha lah a tui hi tun ang tho hian tuna tui awm zat ang tho hian a awm reng a ni a kang ngai lo va a luang liam ngai hek lo a ni hei tuna awm kan hmuh ang hian hei a a ui awm khawp mai mizo te lunglai luah tu a ni si a hei umm. Mihring han tih nut a ni lo a hei nichinah ka zen tawh a zenin lei khi chat vel ka zawng a ka hmu lo mahse tui pawh hi a mawng a nut nana a nawi nana chu han sawi ila a nu chawp ve mai zel a chuvang chuan tui hi lei a awm a ni miau a lir khan a rawn sawi a khutah lei chhungril atang khan lei chunga awm a ni ta lei chhungril atang khan. A rawn nu niang chu chu keimi hman hian ka rin dan a nia ah youtube lamah te pawh kan dang a hei lo en duh tan chuan mahse hemi en reng reng chuan like te subscribe te kha a ngai a comment pawh a ngai lar ve te hi ka duh a kan lar lo hetah thingtlang kilkhawr Burma ramri a kan awm a lar ve te hi chak awm a hei kan hriat ang khan lar hi ka chak ve khawp mai ah Samuel te ho angin ka lam ka lam hman ve si lo a hei ah thil tul lo deuh deuh tih kual vel hi ka thiam tawk a nia mahse Fiar tui hi chu a nu ni chu chu ka sawi thiam dan comment dan pawh ka thiam vak lo lam pawh ka thiam vak lo lar pawh ka thiam vak lo hei hi ni e fiar tui chu hei a lungpui kei ai fit li fit thum velin a sang ang hei umm fit khat fit hnih fit thum aw fit li vel chuan a san dawn hi hei kei hi palian theng thawng fit nga leh inchi kua vel ka ni ta. Chuan fiar tui lung hi chu fit sarih fit riat vel a fit riat a ni lo fit riat a nih chuan volleyball net a sang dawn tuk a volleyball net khi fit riat a niin ka hria hei chu keini ang palian ther thawr sang tha deuh tan pawh ka ban pha lo a ni fit sarih vel nih dawn khi chuan hei umm a tlai deuh tawh a hei tunlai chu zan mutna thla hrang ngaihthlak a ching a ka hlau tan tlat haw daih teng hei thla hran duh hmel ropui si a thim khup mai a hei nula tlangval tan pawh chhun pachanga chance neih nan a rem em em mai a ni hmun hi hei a nuam a hei ni hi khua that vak lo vangin a lang tawh lo a ni chin kha chuan ni langa a hmun hi nuam em em mai a ni keimah te ka han kal a hei thian pawh hruai lem lovin ah eng pawh ni se kei chu keimah a ka awm hian ka khua har lo zawk a ka hlim chawp ve thei zel mai a ni a khu thlan lung te a awm a den em ai haw daih ang ka rap riau ka ṭih riau. Umm eng pawh ni se duh tawk phawt mai u bye bye u.